Lalpa Pathianin leilung a siam a hringmi a duan khan nupa kawp chawi a fanau din turin min ti a. Chun leh zua karah malsawm hraileng lo piang chhuakin hringnun dam khawchhoh dan chu kan lo chhiar ve tan ta. Hringnunah hian vuivaina te neia nun hmangin hmelchhia leh sak ruang nalh nei lova inngaihna te, Rethei leh vanduai bik a inngaihna te neiin Siamtu Pathian demchang pawh kan ngah thin a nih hi. Keini aia dinhmun tha zawk a ding kan thlir a, kan phak loh lai chiah zel hi kan hmu lian thin a. Keini ai hniam te dinhmun ngaihtuah tel lovin lungawi lohna bawkin min bawm leh thin si a ni. Khawvel duamna te kan hmuh thiam theih loh nan Kan chak lohna laiah hian kan chau em em thin a, beidawng a rumin tanpuitu Lalpa kan au va, chhahna reng reng lah kan dawng thin si lo a nih hi. Min hual veltu lungbang te chu sang kan ti hle a, lawn chhuak zo ve thei turin ka inring thin si lo. Chumi pia ram mawi leh nuam a leng ve tur chuan Min hual veltu lungpang chu lawn liam a tul tlat si. Vawikhat chauh theihtawp chhuain bei leh ila tiin lungbangah chuan lawm tumin ka han ban chho ta a. I thei mevang maw tia beidawn a awp vangin huaisena ka neih chhun pawh chu a dawi zo leh thin. Mahse chu lungbang sang tak chu ka lawn liam loh chuan Chu kawmna cheuh dup chuan min lem pil mai dawn si a, vawi khat chauh, vawi khat chauh tiin ka han bei leh a, hnuai lam melh duh tawh lovin ka lawn chhunzawm zel a. A tawpah zawng chu lungbang chu ka lawn chhuak ta, ka hmaah chuan ka duhthusam ram a lo lang a, Hlim tak avin ka lungngaihna a bo zo ta, chirhdupa ka tan lai reng kha ka hre chang ta lo. Hriat ngai loh aw mawi duam tak chu a lo chhuak a, i hringnun zawh laiah khan harsatna i tawk thin, tanpuitu avin hreawmin i lungngai thin a, i tih theih tawk bakah chuan Lalpan a pui ang che, ka lawm e.